Kan Chairman Pu V Lalsangliana Commissioner Secretary PWD te, kan khualzawm Pu Vanlalhlana Minister PWD te leh sorkara ka thawhpui kan Minister te, kan mla te leh party lama kan hruaitute Vawiin kan ngai pawimawh tlang niin ka hria a, kan kal thahnem khawp mai hi lawmawm ka ti a. Tin, kan MP hmel te kan hmu bawk a. Tin, PWD a kan engineer rual te, thawktu dang te leh hunserh min hmansaktu Rev. John B. Hmar te leh he lei tluang taka dawh a nih theihna tura Tawngtaina thahnem ngai taka lo hlantu kan Pastor te pawh an awm a, vawiina lo kal khawm zawng zawng te chibai ka buk vek chu a ni. Vawiinah Mizoram tana hmasawnna mel lung thar kan han hawng leh thei ta hi lawmawm khawp mai a, he lei a puitlin theih nana thei tawk chhuahtute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a ni. Hei zanriah ei nghal tur kan nia. Kan ANC hianin rei deuh sawi ang che a ti a. Tin, Pu Hlana khan rawn khaikhawm se te tia Sunday School Superintendent ang deuhah min ngai em a ni. Kan han sawrkar tirh khan a hei layman ngaihtuahna ang hian ngaihpawimawh zual hi kan nei ve ringawt a. Pakhat chu tui vai lei a nia, a hmunah kan kal vang vang a. Hmanraw hlui khan an lo dawh dawn mek a, an EE te khan ngam leh ngam lo khan inthlahrung tak mai khan ka pu a span hi a thui si a, hemi hmanrua hmang hi chuanin han dawh mai la a chim lo ang tiin sawi thei lo an ti a ni. Chuvang chuan hmanraw thar Hmangin dawh kan duh khawp mai a, an ti a, engzah nge ngai ang ka ti a, a crore ruk chuan kan zo thei ang ti a, la sorkar ve ngai lo a thu chang tuivai kamah crore ruk kan sang sam ve tawp mai a, an dawh khai ve mai bawk a, chu chu Manipur-a kan unaute nena kan inkara inlaichinna, inpumkhatna tinghettu tur lei a nih avangin a hmingah Unity Bridge kha kan han phuah ve a. Vawiin thleng hian a tangkai em em a. Tin, khawthlang lampangah khuan kan lei hnuai oil hi mapa lan dan chuan commercially proven Category an tia India rama lei hnuaia oil leh gas tamna ber leh a thatna ber Category one ah Mizoram hi a awm a ni. Amah pawh han en ila lei hnuai hi chu khami oil khan a dap chhuak deuh vek a, Bombay High te, Digboi te khatiang nen khan a danglam lem lo a ni. Amaherawhchu eng kan tia maw ni? Satellite data engkim hmangin chutianga thukah chuan chulaiah chuan a awm tih an finfiah thlap pawh an han ber a, an hmu thei tlat lo mai a. Tichuan a tha ber ni an hriat chu khumi tuna an verhna tun eng nge ni kha an han hmuh chuan nel nualna kha meidum Meidum piah khan aia tha a tha ber nia an ngaih hi a awm a. Chu chu ONGC a an DG nen khan Delhi ah lo leng a, kan sawi dun a. Lei kal kai a ngai tlat mai a, lei kha kam rul a dawn nia. Tichuan engei an kan tia kan zawt a, cement te kha lo puk a ni. Cement bag puk te kha lo rul thei tawh lo va. Tin hlawh pek thei lo avangin a hlawhfa tur pawh a hmu zo tawh lo va. Terminate ngawt mai ro kan intia hei kan hotute nen hian kan terminate a, midang kan dawh tir an dawh zo tawh a, tunah hian ONGC pawh lut thei tawh ruk turah kan ngai a, chungte chu kan han ngai pawimawh hmasa. Chun kan hmun hei Tripura lampang kan kalna pawimawh. a nia, Silchar lama buai pawh helama hel theihna tur khatiang kha a nih avangin review meeting PWD te nena kan neih tumin contractor pawh rawn tel rawh se kan ti a, tah chuan Kamrula bawk kha ka din tir a ni. A lo dawh bawk kha nia, engtikah ngei zawh thei ang ka ti a, May thla chhungin a ti a ni kumah khan an zo teuh lo mai a, hei March thla chhung hian zawh kan inbeisei a ni awm e. Chutiangin teirei te pawh kan zo tep tawh a, hawn leh mai turin min hmuak nual a ni. Kha kha a pawimawh zual an nia, chung chu kan han hma chho va, tin a hmanhmawh thlak kan ti a, a heti lai an buaipui tirh a, EE te kha vawiinah chuanin a lal ber EE in siam ni hman der tawh a nia. Ka tih laia pava lai kha MUP member te lo ni tawh a nih chu. Keini kan hmanhmawh si a, a engah hrem ang lo te kha han ko ve ngawt a, kan hau deuh tir ti ngawt mai zel a, nichina kan ngaihthlak ta ang khan. Tiang chuanin vawiinah hian Unity Bridge pawimawh tak kan hawn hnuah helaiah hian Faith Bridge kan han hawng leh thei a lawmawm ka ti a, Faith Bridge a nihna chhan Rinna lei a nihna chhan chu kan ngaithla tawh a, a ropui a ni. Kha kha kan party leh kan sorkar inhnahna chu chakna ni lovin, thil tih theihna ni heng lovin ka thlarau zawkin le tih kha a ni a. Kan chakna te, kan theihna te ni lovin Pathian chakna rinchhan liau liauin kan tawngtaina rah he leiah hian kan seng a ni. A hlimawm ka ti hle a, khawvel huap pawhin hetiang bridge hi danglam bik a ngaih a ni a, India ramah phei chuanin a dawh hmasa ber kha kan ni a ni a, tin chutianga cable crane hmanga lei a pumpuia hnuk kai zingah a rit ber a la nia. Chuvang chuan vawiin hian kan hlim tlangin ka hria a, a pawimawh zia hi sawi pawh ngai lo kan hrethiam vek a ni. Tin, zaithiam takin min awi leh bawk a, hei enkawli hi ka thu chu awi ni se councillor ni daih tawh tur hi a nia. Ka thu awi lova kan inhmin tawh maw tiin a lo hel leh pek a. Kum sang 24 December thla tir lamah khan a lei hi crane hmanga hnuhkai tum a beih a ni a, report a kan ngaihthlak ta ang khan a dawhtute lamin coconut te sawh keiin an han hlan hmasa a, mahse ka mitum khan a puli vir tha thei lo avangin a khaina hrui pakhat a chan a, an hlawhchham ta tih kha kan hriat kha. Hun engemaw chen a hnen buatsaih leh a, April ni sarih 2025 hnukai an han tum leh a, Khatih laia bialtu SDO min hrilh danin contractor ten Kristian puithiam in hlan hmasa se an ti a, Lengpui Pastor kan biaksak an ti a, sinah khan detail zawkin kan ngaithla tawh a. Tichuan Pastor Lalchungnungan a hlan ta a, mi tam takin hmun hrang hrang atangin a hma atangin an lo tawngtai pui bawk a. An han nawr phei a, harsatna tawk lovin awlsam takin an lo kai ta a ni. Chumi avang chuanin kan PWD Minister in Faith Bridge a han buah ta hi a inhmeh hle in ka hria. Kan hriat theuh angin he kawngpui hi Mamit District kawngpui pawimawh ber a ni a, Census hnuhnung ber 2011 data atanga kan hmu angin Mamit District ah hian khaw sawmkua vel a awm a, mihring hi singriat sanga chuang an cheng a. Agriculture lamah potential a nei tha em em a, Kuhva thar chhuak tam district an ni a, kuhva kut te pawh kha an han hmang a ni a, kan Home Minister in smuggling an control tak chat tak chuanin an sum lak luh kha khawp a, kha dah ringawt pawh khanin a nuaisang tel an han la lut ta mai a, tichuan a kut pui te khan han hmang ta hial a ni kha. Nimina Vanglaini News dan lam danin kuminah Hachhek bialin kuhva atangin cheng nuaih sanga 350 zet an la lut tawh a. Chief Minister Rubber Missions kan kalpui mekah pawh hma kan lak nasatna district a ni a. Ucha te hovin rubber hi a kan bei nasa em em mai a ni a, hmunah te kan kal a. Rubber kut te kan hmang a, tut kamah mahni lawk te khanin a ka duh ve an ti sup sup tawh mai tunah chuan amaherawhchu kan sumin a daih seng rih lo va, nakum lamah te a theih chin chin tih belh dan te kan ngaihtuah a, khang zawng zawng tana kal kawng pawimawh kha a ni ta a. Tin, Tripura leh Bangladesh nena kan inkalpawhna kawngpui a ni a, Langkaih balu, kan rama balu tha ber nia mi tam takin an ngaih khami kan lakna kawngpui tur kha a ni bawk a ni. Tin, Mizoram in airport kan neih chhun Lengpui Airport panna kawngpui a ni a, NIT Mizoram campus pawh Lengpuiah hian a awm a, an luah hunah chuan India rama zirna in pawimawh bik Institute of National Importance kan neih chhun a ni dawn a. Mamit to Bairabi kawngpui hi kan chak lak luhna kawngpui maw a ni chho zel dawn a, a la tangkai dawn chauh a ni. Hengte vang ringawt pawh hian he lei hi a pawimawh a, a pawimawh bakah kan ram hmel lanna a tling a ni. Chutiang taka lei pawimawh chu ni mahse kum tam tak chhung chu Bailey Bridge hnawh kai a ni a. Bailey Bridge te hi an load lak theih a hniam si a, a load restriction te siam a ngai thin a. Chuti chung chuan he lengte kai lei hi tum thum 2016, 2006 ah te, 2014 leh 2015 te khan a chim a. Hmun danga mi Tuirini lei te, Bairabi bula mi te, Tuipui di a mi te pawh Bailey Bridge chang lo pawh ka tih lai khan an chim an chim mai a, kan buai viau a nih kha. Bairabi bula mi hi a chim hma deuh lawk khan Kolasib lam journalist te hoin an tlawh rualin ka zuk kal ve a. Khatah pawh khan a chim kha kan ring deuh tlat tawh mai ni. Hausa khan ka sawi a, a chim tur khan hre lawk a ni ka ti a, an hre lawk lo a kan tia keiin an hre lawk alawm ka ti a, chhan chu a chim tur kha video nen inring thlapin an lo thlir a, kut an beng nghe nghe ni, an chim khan kut an beng dar dar mai a, khatiang kha a nia e. Heng hi kan ramah thleng tawh lo seng kan duh a, kan sorkar hian quality hi a compromise dawn miah lo va, hrem ngai hi kan hrem hreh dawn lo a ni. Tunah hian kan Project Monitoring Committee in project pawimawh hi an vil kual reng kual reng a, project sawmkua vel tunah hian an en dik tawh a, tangkai em em a ni. Tin, kan thuhnuai ami ni chiah lo nia kan hriat NHIDCL te pawh kan en dik zel tho. Kan ram a nia, kan duanga nan thawh loh chuanin kan sawisel thiang eh tha lo viau an nih phei chuanin haw ro pawh kan ti ve mai turah kan ngai a ni. Chuvang chuanin kan vai hma vek mai a, BRO te ah heng te pawh an kawng kan en dik sak zel tho. Umm Lengte kai pawh hi permanent bridge dawh tumna chu a lo awm tawh a, sulhnu pawh saw sawlai sawn hmuh theihin a la awm ka ring a, nimahrawhsela a foundation fel lo cavity nichina kan ngaihthlak kha chhunzawn ngam a ni ta lo a, a lo thlawnin crore tel kan seng a ni. Helai hmunah hianin a tunah erawh chuan hei lei chak tawk tak metric ton 385 lai chawi zo thei kan lo dawh kai ta a, amah hi a zanga a chak a, load restriction avanga an load ngai thin ang chi kha a awm tawh lo tur a ngaih a ni. A chung lam atangin hian basket a khaina nei chi ang deuhin a lang a, a mawi hle a ni. He lei dawh nan hian Ministry of Road Transport and Highway chuan crore 42 point pali pali a rawn sanction a. Kum 2021 March ni 27 khan a thawktu turte ruat an ni a. Agreement ang chuan kum 2023 March ni 27 a thawk zo tur a ti an ni. Kan sorkar hma zo vek tura beisei an ni a, an la zo lo nasa si a. A pawimawh zia kan hriat avangin kan um zui nghal a, kan zo mai dawn a kan inhriat laiin kan sawi tak ang khan a pawhkaina hlui chat vangin kan han khawtlai leh ta a. September ni 10, 2025 khan an hnuk kai ta a, a approach road leh a dang neuh neuh han thawng ngai a la awm avangin an han bei zel a, vawiinah kan hawng thei ta a ni. Sorkarna kan chelh tirh phat atanga kan sawi zin em em chu a huna hnathawh zawh thu hi a ni. A hun taka quality tha taka hna thawk zo thin sorkar nih kan tum a ni. Kum 20 zet ram buai kan tawrh avangin infrastructure lamah India ram state dangte kan phak lo nasa a. India ram state zawng zawng hi kum sawmhnihin kan um pha lo a ni, kum sawmhnihin kan tlai a ni keini hi chu. Kan road density te pawh a hniam phah vek a, road density an tih chu KM Zabiala kawng awm sei zawng tehna a ni a. Mizoramah hian KM Zabiala KM 46.37 a sei kawng kan nei a. India rama average erawh chu KM Zabiala KM 160 a ni daih a ni. Chuvang chuanin kan hniam fal lu lai lutuk a ni. India rama average zat ve pawh kan la phak lo a ni a, chuvangin kawngpui kan mamawhna hi a la nasa em em tih kha ka khan a ti chiang a ni. Industry leh investment lamah kan hniam fal bawk a, industry mumal kan la nei lo va, company lian ten investment rawn tih nan min la thlang mang lo va, kan sorkar hnuah industrial and investment policy te kan han siam a, An lo in lar tan ta tlak tlak a ni. Tunah hian Mizorama investment siam duh hi a min rawn hmu duh ringawt pawh hi kar tin hian an awm a ni tawh mai a. A tha lo kan thlang ang tih kan hlau a, kan han duh tui ve khawp mai a, kan la inpeih chiah bawk si lo a, ram offer tur te pawh kan la nei fel chiah lo deuh a. India ram hian min ngaihven a, foreign atang te pawhin min ngaihven a, kan ramah hian invest investment tih duh hi an rawn cut sup ta mai a ni. Heng te hi kan tan ah fimkhur a ngaihna lai te pawh a ni a. Tuna rail station a la rail connection kan han nei a, rail station ina kan nun dan reilo te chu a nghawng danglam zia kan hria a ni. Nakumah KMTTP kawng South Asian, Asian countries zawng zawng nena kan inkalpawhna tur hawng leh turin kan inbuatsaih mek a. Sairangah hian kan inpeih chiah lo deuh a, a chhan chu an lo tih tum dan ang kha chu ni se kan inpeih chu ni ve mai a. Amaherawhchu chu Rajdhani service te kan beisei phak miah lo, kan han dil a min pe zel a. Tiang chuan A kawng te pawh a thui lutuk, chumi chu tlawh tawh suah se kan tia, hmanlawk khan a sawi a ni. Kan Minister nen kan sawi dun a, kawng thar tawi ber min han pe leh a. Silchar atanga Bairabi thleng kal thin hi Sairang thlengin min kal tir rawh kan tia, mahnia khan helai kan hawng leh mai a. Chutiang chuan tunah hian Delhi to Silchar Rajdhani service hi Sairang thlenga extend tur hian kan innawr leh mek a. Tin, pawimawh ta em em a chu world class in upgrade kan duh a, kan dil a, an phal pawh kan ring mang lo chungin kan dil a, min phal sak leh tlat mai a. Tichuan tuna kan building ang te khi chu a nep ta lutuk a ni, world class ni tur chuan. Tunah hian crore 97 world class ni turin an rawn sanction leh tawh a, tender hi an hawng tawhin ka ring tun kar kal ta vel khan. Tichuan chu chuan han ti leng a, a building leh chheh vel ringawt pawh khi a mawi dawn a ni. Khawvel standard a tling tawh dawn a, tiang chuan i a, tichuan PCT tur Thenzawl thlengin min extend ro kan ti a, tah chuan alignment hi pahnih an siam a, thlan zawk tur an la hre lo va, February thla hi chuan min final pui deuh a, master plan khawpui tur kan plan na dal tlat kan ti a, hei kan inawr mek leh a. Khatiang khan inpeih lohna chi hrang hrang kan nei a, chuvang chuanin hemi a kiak panna tur Seatway lawngchawlhna nena kan inthlunzawmna tur kawngpui hian min rawn nan leh thut chuan kan inpeih lo anga khawvel sumduang lian te kal kawng hi kan ni ringawt mai anga kawng sirah thingpui dawr te te a workshop an lo din fir fer anga kan ram thil chhuak te hi An export chuang si lo a, kan ram entrepreneurs te an changkan phah chuang si lo ang tih kan hlau ber a, chuvangin a impact study team kan din a, chu chuanin ngawrh takin tunah hian an ti mek a, kan mla Pu Hlimpuia te ho an nia, Pu Hlimpuia hi vawiin a lang lo a ni maw? Mahni khan Dimapur an va zir a, Dimapur Rail Station ina Nagaland a nghawng dan te pawh a hmunah an va kal a ni. Tiang chuan kan ramah hian a hma kan beisei loh thil thar a lo thleng thut thut mai a, kan van nei a, khami avang khanin kan lo inbuatsaih a ngai a, tin hengah te hian hnam dang nen kan inchim tam tual tual dawn a, khamiah khan mawi taka kan nun te kan lo sawi hi a ngai khawp mai a ni. Intihbuai nan te, mahni hmasiala thil inchuh rup rup nan te kan hmang lek lek mai hi a zahthlak ka ti khawp mai a, ringtu awm dan tur a ni lo, zo nun ze mawi a ni lo hei hi. Chuvang chuanin heng hmathawn hmasawnna thar te hi ei bil thi thi, sem sem dam dam tih rilru pu chungin kan lo dawnsawn theuh hi a ngai a ni. Tin, state dangte um phak turin tunah hian kum 20 khawtlai kan nih tawh hnuah hian ṭan kan han la a. Ber nihna kan hauh thluah tawh a ni kum hnih chhung hian. Vawiinah chuan ka sawi kher lo ang. Ber nihna hi 20 chuang kan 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 nei der tawh a ni. Um phak mai kan tum lo leh pelh kan tum a ni. Chutah chuan digital state ni hmasa ber leh tur hian kan lak khi ngaiin ka hria a, ka sawina hmun a ni chiah lo va. Bul tanna thuhmunah chuan hnam dang hian min phak miah lo a ni. Amaherawh chu kan bul tanna a inthlau lutuk a, khami avang khan kan han hnufual thin a ni a, kan thluak hi a chhe lo a ni. Chuvangin infrastructure kan thawh te chak tak kalpui kan duh a, kan hman maw ni. Tin a hun a hna kan zawh loh hian a dang lo la kal leh tur hi a ti khawtlai thei a, hnathawh muan hi a pawi viau zel a ni. Tin Central sorkarin kan lakah an inhawng hle a, a bik takin Minister of Road Transport and Highways Pu Nitin Gadkari hian Mizoram min duhsak a, a chungah pawh kan lawm hle. Pu Gadkari hi a vaupung hian a khawp a, meeting hi kan nei zing tawh a. Forest clearance kan nei thei lo va an ti hian tunge PCC a suspend rawh an ti nghal tawp. Khawi ang nge Chief Secretary an tia ka rawn hruai lo ka tia suspend rawh an ti nghal ringawt zel a. A ngawi teh nang hi hemi Mort Minister nih leh Environment and Forest Minister nih hi kawp la a tha mai ang India ramah hian kan thatpui khawp ang a tia khawvelah Kei tluka kawng siam sei an la awm lo, an la piang lo reng reng a ti a ni. Chutiang chuan a hnai hian a tui a, aah kan sorkar ti lawk khanin kan han inhmuh vawi khatna khan Eastern Bypass tur khi crore sang chuang min hawn tir nghal a. Mahse tunah pawh kan kan la hmang hlei thei lo va, chu pawh chu kan sual vang a nia. Muthi ramah Aizawl pa ten ram an nei a, Muthi pa erawh chuan an nei lo va, ka ram an ti fai vek a. Harsatna kan tawk a ni. Tin leiverh tur te a ni a, leiverhna a panna tur kawng te ruahman chiah lo ni lo te, eng eng emaw buaina kan nei a, tunah hian pawisa Samsung kan hmuhna kha reng tawh a, crore sang chuang kha a nia, kan la hmang hlei thei lo va, kan ngaih mahni lawk khanin Hetiang lamah hian meeting kan nei a, chungah chuan kan harsatna hrang hrang kan sawi khawm a. Tin, North East bikah hian Donor Ministry hnuaiah Chief Minister ho hian chairman-na chi hrang hrang kan nei a. Chief Minister dangten chairman-na hnuaiah khan member te kan va ni a. Ka chairman-na hnuaiah Chief Minister dang leh Mawt Minister, Donor Minister kha member an ni ve a. Chuta ka chan chu India hmarchaka inkal pawhna kawngpui lian zual hemi infrastructure hi ka chan a nia tunah hian a final stage kan thleng tawh a, ruahmanna lianpui kan siam a, heng kan KMTT road te hi a lo chhuah chuan khulai chicken neck kan tih te khu paltlang lovin Kolkata lawngchawlhna hi KM zariatin a hnai tawh dawn a ni. Chutiang te chu a nia vangin India ram ina Look East Policy, Act East Policy an tih tak tih hlawhtlin nana pawimawh tak tur te a ni a, thlawhna tum hmun dang chhim lamah pahnih, chhak lamah pahnih rawn ruahman ro te an ti a ti hian kan identify tawh a hmun tur te pawh tiang chuanin hmalakna lianpui mai kan nei a, Brahmaputra lui tangkai zawka hman dan tur te. A chi hrang hrang, state hrang hrang mamawh kha kan la khawm a, tunah hian a hmarchhak bial angin hma kan la a ni. Tin, chumi hnuah chuan hemi Western, Aizawl Western Bypass Road hi kan zuk sawi leh a, Vaibel chhe zanga min lo hawn tir leh a, kan lawm hle hei tunah kan thawk mek a. Kan buaina lian deuh erawh chu Vaireng te tu Sairang. Hemi four lane tura hi kut thlak thei lo khan rei tak sorkar hmasa hun atang khan a lo awm a, kan hunah pawh khan kut kha a thlak thei lo reng reng mai a. Vawi vawi thum kan sawi a, tah chuan Pu Gadkari-a te nena kan han meeting khan Forest Department in Forest clearance atana sum min pek lo chuan in khawih thei lo ang min ti si a. Ram neitu ten compensate min pek lo chuan che khat pawh in check dawn lo min ti bawk si a. India ram danah ram neitu pek bawk Forest Department pek bawk kha lo thiang si lo va, two entity a compensation pek kha a thiang si lo va. Tichuan kan inkar tawn a, tikhan hun kha liam zel ta mai a. A tawpah chuanin a ngawi teh tih ngaihna dang a awm lo, a pahnih hian min pe mai rawh kan ti tawp mai a, a pawm kha ka ring lo a, mahse a ngaihtuah vung vung a, umm a pahnihin kan ti ang, tuman sawi chhuak suh u, state dangin an thik ang, India ramah hetiang kan la ti ngai lo. Inziahna ah pawh khan under protest tih kha inziak tel dawn nia a ti kher a. Tichuan, lo neitute dawn tur kha crore sang chuang min pe nghal a. Chutiang zat deuh thaw chu forest compensate ah min pe nghal bawk a. Tichuan kan bung tan thei ta a ni. Heng zawng zawng ah te hianin Pu Gadkari hi vawiinah hian he hunah hian a hming hi ka lam lo thei lo va, he lei pawh hi ama hawn tur hi a ni lutuk mai a. Amaherawhchu chu Parliament session te lo nih avangin nangin lo hawng mai ta che min tih leh tak avangin a hawngtuah kan han tang a ni a. Tiang chuanin tunah hian thil kar mek kan nei a, kan ram kawng te hei tun hma a an siam dan ang tlo lo chu ni loin BC system in kan han siam a, paver khawl luh theihna chinah chuan tiang hian kan han siam a, tlo zawk a, a sen pawh kan sen tam zawk a ni. Mahse, fur khat pawh daih lo kawng siam hi kan duh ve lo a ni. Hei aia tha rigid pavement hi kan dil mek a ni tunah hianin. Nikumah khan Indian Road Congress meeting lian, khawmpui lian kan thleng a nge kan tia kan thleng ve tawp mai Aizawlah. Tachuan Mizoram University-ah Minister of State Transport nen khan thu kan sawi dun a. Khatah pawh khanin i thusawina Hemi rigid pavement hi ngan rawn ti dawn tih commitment sawi hram rawh tiin ka ngenah a sawi a ni. Chuti chung chuanin aah tunah hian hei kan ngaihtuah mek e, aah beisei awm khawp mai min ti reng a, amaherawh chu ka leh aw vawiin leh naktuka Guwahati-a meeting turah khan kan hmachhawk kan agenda lian a nia chu chu mahse engin Kan rawn postpone leh ta si a hei. Khang te kha kan inhmuh leh huna kan sawi tur a ni a. Tin, kawngpuiin a hel tak khua te, kawng hlui maintain, kawng hlui nih loh pawhin a pawhna tur kawng tar siam na tur one time improvement kan zuk inhmuh hnuhnunah khan hmun sarih min sanction sak bawk a. Tichuanin hemi Aizawl leh Thenzawl hi National Highway min puansak turin kan tia lunglei thlengin kan dil a. A chak tlang lungah National Highway a kal tawh a, a thlang lawka National Highway kal leh hi chu a rem ngang lo a ni. Thenzawl chin chu kan rem ti a tiin tunah hian Thenzawl thlenga National Highway tur chu min approve sak leh tawh bawk a. Tiang khan kan ram kawngpui pawimawh zual forest clearance kan neih theih loh avanga kut kan thlak theih lohna, hna kan thawh sawt theih lohna tam tak a awm a, FCAA kan han introduce takah hian Khami hnuaiah khan kawngpui pasarih velah clearance min rawn pe leh ta a, tiang chuan awlsam zawkin kan mipuite mamawh thawk thei turin kan han awm chho leh ta a ni. Chutianga Central lama kan hotuten inhawng taka min ngaihthlak lai chuan chak taka hnathawh kan duh a, duhsak tlaka kan thawh that a tul a ni. Kawngpui leh leilawn sakna lama kan kut ke chu PWD leh NHIDCL te hi an ni a. Faith Bridge pawh hi PWD Highway hnuai a thaw a ni. Leidawhna bulah hian Laboratory an din a, Laboratory Assistant ten an thut chilh a, engkim mai hian endik hmasa zel a, Rora te hi Assam atanga an lak a ni a, lei thir hi Roorkee a siam a ni a, a khaina tur a khaina tur thir structure te phei hi chu Thailand atanga lak lu a ni. An hmalakna dang te pawh han sawi zel mai a chak awm hle na, nakin lawkah kan la hre chho zel tur ang ngai ila. Chungah chuan hmachhawp lian tak tak mahni kan review meeting ah pawh khan kan nei a nih kha. Tunah hian Aizawl khawchhung kawngpui te hi PWD Minister kaihhruaina hnuaiah an siam mek a, a tha lutuk a, an accident ang kan tlan chak lutuk an ti leh tawh zawk a tunah chuan thal hnih chhunga kan PWD Minister Pu Hlana leh a thawhpui te hnathawh hi Hetiang anga Minister chak hi Zoramin an la nei ngai miah lo. A ropui a ni. Khaw thenkhat phei chuanin hetiangin kan khaw chhung kawng hi kan khaw awm tirah a la tha ngai lo reng reng an ti tawp mai. Khatiang khan kan han ti a, tichuan kan District Headquarter ho hi tha lai hianin tihsak ve kan duh si a, mahni khan pawisa kan han sanction leh a, District Capital 11 khawchhung cheina tur kan neih ang ang kan ui lo va, kan pe a, ral chunga kan thawh hman tur chin daih tur hi chu kan inpe tawhin kan hria a, tiang chuanin hma kan la mek a ni. Tin, he lei hian awlsamna tam tak min thlen dawn a, kan ram economy chawikanna kawngah a tangkai hle dawn a, a siamna tur sum min petu MORT, Ministry of Road Transport and Highway, chungah te, a thawktu PWD chungah te, Design Consultant MS Force Structural Engineering Private Limited, Navi Mumbai chungah te, Proof Consultant IIT Bombay chungah te, Safe Consultant, MS Engineering, Project Consultants, Thane chungah te leh Contractor Polar Infratech chungah te lawmthu ka sawi a, Vawiina la khawlkhawm zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi a ni e, ka lawm e.